Kanau enasahi kumsom palia upa ania kumsang ni somni pali khan anar fawangin buaina sang sang atoka tichuan damdawi ina ti hruaiin doctor sang sang te kan han pana amai ro chu hma kan sawn hlei thei lovani kumsang ni somni panga jun thla atang phei kha chuan ke in akal thei talova chu mai ba ka abengte angonga tin chaw hi a thla top maya jing le tlaya chaw hi a engai talovani tichuan amai ro chu kan phak ang tokin le kan tlin ang tokin kan enkol chhun zawm zela doctor tilaka po be sina sang tak nein kan ron chhun zawm zela amai ro chu masawn na kan hmu hlei thei lova in lama theitop thuin kan in enkol ta top maya tichuan kumsang ni somni paruk January thla khan malas kalas double stem cell a that thu an soi hi kan lo hre ve ta a kan pe ve ta ani tichuan malas kalas hi an han ei ve ta char chara an ei atang hian ataksa a masawn na hmuh theih khawpin kan hmu ta a amit meng alo har baka anun alo har wanga amut hmun atang ten a rawn tho chhuaka tin chaw te jing le tlaya a rawn lama chaw te kan han pe ve ta ani tichuan tunah hian malas kalas hi box ruk kan pe tawh a tunah chuan chaw a ei theih mai baka ke akal a thei ta a tihian ke akal an zir chho ta a he damdawi he supplement malas kalas double stem cell hi ke ni chhung kawtan hian pathianin mal a sawm na sa em a kan lawm em ani tichuan he damdawi hi mamu a natna engemaw harsatna nei tan lo ei ve ula ke ni ang bawk hian pathianin mal a sawm nge yang cheu tih kan ring tlat ani Malas kalas double stem cell hrichiang duh tan le lei duh tan he a hnuaia number kan dah hian engtik lai point kan call thei renga minran call rem chang lovani point WhatsApp a kan text thei rengani ti kha kan soi ngal bokani kan fapa Derek en beira khauchi new colony sia ha hi kumsang hi sompor September ni thum khan alo pianga apiana tanga nili ni atap abang theilawa damdoin kan pan puya zana tang hian akai chana hospital a hian kar ni kanong puya anua inlama kanin enkol zuya damhlen mei tura kanin ngai lain ama hian chian lo na anei wangin tharuk nuwa aizol le ka hoti tumeng mosat kan pan puya doctor ten damdoin cho hi kumthum chung kan ei tira adam doi kan pe kian ziom lama pan zela a that chhozel kan be seilain kumsang hi somni September tangkhan akai hi lo zual le a andat na hi anung kan khoi hian atutop zel thina tin aizol le ka hati hi thlani thlathum dana in check up in tumenga mozat kan kala chungkua kan beidon em lain tun lai dam doi lar tak malas kalasi uming hne na tangin kan leya he dam doi alo e tang hian ni khata voi nga vel kai thin khan kar khata voi khatni bak akai to lova tuna hian he dam doi hi bur ni na ai meka he dam doi hi ei chun som sel thei chuan kan dam pui nge kan be se ni double stem cell grapes le apple cell atanga Dr. Fred Zulia le atim tena an hmu chua solar vitis le malas thomas tika hi stem cell zonga India rama patent number nei thei om chhun chu tundin hmona chuan malas kalas chia hiani India siam ani lova Malaysia rama asiam na hmun puya oma tin Malaysia rama tangin India sarkar phalna thlapa India rama laklu ani tani tin reng dam doi malas kalas double stem cell original hi nang lei chung le khatte in lo hri sel jok nan ilo ei vedon nia hi cancer treatment na lai me kania ni de soya train malas kalasi kalau sevea kan ei ve china alo thakop meya kathana ka kut kom thin te ka nu te ka ngong te ka thap khati ang na thin zong kha tu na chuanin i adam vet to a social na ka nei to ri lova ka khemu khai tu te po hi ka fit lo thina chi fit ngai thin ka ni ama se hei malas kalas ka ei atang hianin i fit lo po hi ka nei tamia lava pathian hianin he malas kalas hi mala lo som ne ni ti hi chiang em a chu wang chuanin cancer i treatment la lai me te po hianin lo ei ve ula a that zia hi in shat ve nge karing ani